Sarthli pasal tha keji ngale dar huai pathum bungli na ziak tu Jacob tu lot lalvut ta ya chuan mau ke la chu nai set sota din chilin ama alo palian ve kher boka mau ke la chu alang chik ru thei hialani ram huai thil ti tiam ni minen chiang ro tundin huna chuan ke hi ram huai a in ka hlawam zokang nitlak ma nge in he thil ti tu hi zong chuakang cheu chuti ani lo chuan kumlo om tura in fathang chun lu ale tin apungang ti in athin rim chu a in so mai pasal tha ton lue chuan ngoi chu a hun ti hria in mau ke la chu a khe uru zawa pasal tha ton lue chuan mau ke la chu chua puin mau ke la ero angai dana ni lo hle ni mo hele chen atan ral kan be to kan ti thei pia lam ram thleng kalin hun har sa atan kan ding ngai lo fem ni khati te amin han ti le alu bur soka voke vek zok don em moni ti in lal in su alamel vunga pasal tha ton lue chuan mai maya ithin rim na kha han theng hil then te khai mi pakhat chau ni lo enge mo zain mi pakhat chen na ani antimau mai sia thilmak tak chu ni phot mai kan tlangwal zol buk riak atha vek dan mol mai hi kan ngai tu ngai ni in ka ria aron tidam dapa mau ke la thung chuan thil thei loemo itm ni zol buk tlangwal ta khan hriaman chu lo ti po an ruang om dana tang khan a mu thei chu kha chu tlem te chawan ni a soi zo ma chuan tlangwal pakhat an lampanin aron pheya ton lue chuan chin lo zot thuin chu tlangwal po chuan valupa ahar chuak towa in minga lamani atia chuta ero man mo takin valupa andana bolpu in lam chu an panta ani valupa kiang an vathlenin ton luaya chuan ni zan thil thleng i hriat chin min han hril masate ma kan son hlei thei meulo ati ngal bora valupa po chuan zan lai pel hretani ta ome zolbuk chunga lung pakhat ron thlok chuakin kapi amu tleva kha afu ni ngai turani arak thota athian sabeng rumanen chuak zui ngalin pon lama khan eng chiang e thleng ka helo kala har chiang lutuk lo bok nen muthil le mai tumaka in herlai takin zolbuk lai taka tleva taksa kha aron hlom phei noka lua nei tolo chuta ero kan har ta vekin ka ria then khatero anla har chiang lutuk lo mai thei boke zolbuk kota mai chuan mi pakhat lu pakhat khai chunga lo ding ngoi reng chu kan huta a ala thim ema wangin chiang takero chuan kan hu bik lo chuta ero run kan to kan ngei ringin run kan to thu ka soita ngala tlangwal pakhat chawani wang ni mo kan tlangwal then khat te kha pona tlan suak zui ngalin reyani lo tungeni kan hriat theilo khan alo that le vek mayani tu main khamna chiani to lova an bo deuh buan ni mai in ka ria kamang ang chu zolbu ka tlan lut le in siam kan kol ang kalata a chem som vel zet kan lo kola ka peta hlomani ti chuan kan bo le ta a om zero om ta chuang lo kha mi hring kha ngoite mi hring poni chi mt hi kala in zotani tu ma khan an hnai man meu lo ain siam ram thiam hle a ache rang ti piala mani pok anai masa tua piang antlu masa ani deuh mai bok asamina baya hlia veka tunge ni ka helo asang tha hle ti le pian dik takani ti chi ka mu thei atita a ton luaya po chuan zobel tur danga nei tolo makero alati devani maukela bok chuan pasal tha tu emosu nu ani ti achiang reng mai siam keng velo le har chiang manglo varon tho chuak lo tha hi thil har sa ani point ka hre nek love in soi manga atha ero a fei hle don ti chianga kum upalam choni lo ti po a chiang reng mai bui chia chu lai lovin aron in puang mayang atia bor luai chi po ni lo hi lo ti in rin hlel tur ber po an hre chuang lo valu pa chuan etaka thu soi pakhata nei keini te chu engma kan ni hleinem sar thliron thota piang in min hre chuak thutang tiani
he trong kam mang to thin an omem ti ka hello ma sela khatiang thu kha tu mai nan soi om kala hello in lo chin sianga amazon chuanan takpo ala tangka yang atita a pasal tha shat ota chuan keji nga chu ko falin midang om velo na mun an thleng ta mo tia pasal tha shat ota chuan ithil tia ni tero atia keji nga chu nui sukin an phuto kan hmuai ngai maya alo ti maya shat ota thung chuan le peka chuan min hril ma satong che ikuta hian mi tam tak nun ain ngat dona nang ma awang hian mi tam tak muang le an la leng don ani tun ma a in hrian ngai lo in run in hre chho le to don chumia chuni telve angai don bok ahun ma in ithi tur ani lo atilea keji nga po chu bunghut hutin shat ota chuan enga khon bol te kha ni puyan soyam ni tina zot lea keji nga chuan kha khon bol kha athi nge yangai tlailama khan khuwa ka chuana khatia ka wa vel na khan khon bol min nu puile afanu in kom na kha kangai thafu ta khania an soi manga lo tlei an run tum khan lalza khu mathil hlu engemoza an kol thu le asial po lalvu ta ya hriat lovin an lo vakhom le vekani oma afanu pasal nei na turata na in buat saina na man an lo tum helo ni ka hriat chu khan ka thinarim hlea tha ngal mai po ka du hle kan lati tur thoma ni sela in sum tum takin ho ka tum ta chutia ka in siam rem lai tak chuan thil dang ka hrele ta ni lo tlei kha arun an tum hran lova an khon bol min duam na khat hian afanu pasal nei na turatan mamo engemo an nei nuala chungan mamo ta chu athil nei khoi buai lo le ro pui taxi a pasal nei tir atum na lama an lalvu tayaril ru suk sakin min ron run ta ani ome tin kan khon bol ni thin pu buang thanga kha he zo bom khon bol min thurual pui hi alonia pu buang thanga po he khu ange hian a omani chung ko thila jin chuak ang chau khan kan hria khania heng zong zong hi an rem ruat na vekani pu buang thanga te ero an in kala hremai ri lova chu wanga ngak le tari jok kani ati ta ka chuan shat ota po chu ain ngai tu avung vunga le pe ka chuan mun sang sanga buina kan siamang min hriat chua mai lo nan naktuk vartriana he khu hi kan chua san ngalang ti chuan nang point pu buang thanga te in omna lai tur chu ilo zong chuak don nia film khur hle ang che man chua thei ni om tur ani lo ati nuwa ero an in thren sang le taria keji nga po chuan zo bom khuwa chu afang kuala anui sang renga wang chuan mi te ngai nat po a hlo ma reng ani nula ta chuan an kalpel satlia hlei thei me lo thlek non le in an khar tung ron so na tan an iai lo hle ti po an mit menga chuan alang chuak hial ani keji nga po chuan tlai lama pu buang thanga te in nia an soi pem thar te in ngai mai chu zong chuakin ain lan du chi lo thung pu buang thanga in po chu alang thar vura in dang laka chuan alang sar hle nge nge pu buang thanga in atanga in thumna chuan lutin in chunga nu pakhat le nula pahni ti lo midang tuma anom lo chung puinu ni ngai tur chuan lo be chom luamin keji nga po chuan khualan ni thu le be sei lo taka thil thleng rap thlak tak chu ator pui zia te lo soi ve bokin mishing thil ti ani arin lo thu te asoya me chia ti taka an pomzong ta khelo ni poka an ti ti theita phiana chuta le keji nga chuan hun rem chang ani ti hria in ti daila in then oma in thar tak so pem tharan ni ti donila pem thar ni don sela chuan dai do lama ani ngei tura kalunga ya anom nalai la so pem thar in hanti tura ni silo tin makti mel fe hian avai bel apakhutal tala in nei tunu chuan pem thar chu ni nge ye khon bol min zankalta maya anchunga thita te nen hian engemo in lai chin na thuk tak an nei ti chau kan hria ta tam lo kher mai an mani la son tualim lo hlea an soi manga lo tleilama tanga ron pem lut an ni ome chuero thuruk anga an soi chua ania anin soi manga ero khodanga tanga ron pem lut an ni mele atita
afanu nula treve tantir chulo in rolin kanu lahi zeldin thu bol mai khatin an soi mai ngai lo tak take molo ti riau ange ti in za mel fe hian keji nga chu amel le ral thina keji nga chu anamitala ani ti po phatrual ani lo in ze patum na po chu a hlo cham chiang hle ome keji nga chuan ani tak chu mole engza chiang e khosa ve a thu shima an tual lim lo han ti ngot fanunula an nei ni in ka ria khotual walte po khan tlaila ma khan an soinak naka len kalo tum de wasin tin anui haka nichina ron chang tu nula bok khan uya melpon lam huchiang don e monile an nula pani te so tui khura po an mai an thup deu tlatin kalo sha thina sin ati tamai keijinga po chuan ani chua mi thu soi ka hresual po ni ma na le lo ti vele main pu buang thanga te na chuan an chung ko kimin an kho sangai don ti po a hre chiang pu buang thanga te na hian an nu pa le an fanu pani ba ka nau pang sava ve rual vel pathuman la om vele poka an fanu pani te hi pu buang thanga nu pui masala ka an fa ten nia tuna po hian an du than lo kong an zo mek ti keijinga hian a hre chiang hle ani hun kalto amit tha alo lang chun zom zata a thian nu berni thin seljam pui thian nu ber hi pu buang thanga fanu ani amit tha seljam pui po chu ron lang chun zom zatin angaya zual hle mai chuti rualin zam pui nen anin kara in thian thanna bak aom lo ti ero kan lo hretel don nia keijinga po kir le in a thian te om na lam apan le ta tlai lam ni to in lal in le a chevela ero tlangwal then khat an vei tu nguta anti ber po hriat ani lo ruang te ero an phum fel to hloma lalvu taya ero athin rimala kal tluang ri hle keijinga po a thian te chuan lo be chom luam hlomin chong se ya chuan nangkha khongai wa dok an lo ring hlel mai tur chesin lo ti in mangsa ya chuan khual ni veta chu rin hel po kan kai thuayang he khua hi chua san thuai la ti hi ka du thu sa mani to zan kalta maya kan khosak dan la chung ko tam tak ti ani der to kan fim khur deuh zonga ngai don ani atia sang chuan a po chuan adikani lo ti ve bokin pasal tha sat ota chuan anau te ho chu om zenei zo kamel kual ralin chuta ero dailama in mu khom angai nge don ti an hre thiama hun tha an ngak tariani zo bom khua chu an buai nuaya kholian takani awangin alang sar lo mai chau zo kani zo bom marlamero trapri ari ring hle a rin thu lo soi tok te po an kat nuk mai ram huai thil ti nge yangai an tam bera pasal tha tu emo chen na ni nge ya an ngai bok zanria bar khama zolbuk lampan tur anga in soin dailaman pan ta thung pasal tha that ota chuan khaile zem na kemo zan kalta keijinga achena hle a ti bel tur om po in alang to lo ni ma sela kan na ero kan la zo lo mang sa ya chu lo in rolin ru ralutuk kha keijinga thil ti hi mo lo ni a ron ti chuakin a thian te hian engma an la hrelo kan ti to kha chong se ya po chuan shrep taka i theina san zia ka hre chiang ve vi we mo katia mani maya zolbuk riak tlangwal zarwal han ma chon tak mai chule an chil hlum lo che khathil mak takani ram huai an in rolani pot mai lo ti in sang chuan a po chuan adikani alo ti vele a pasal tha that ota chuan engpo ni sela zanina ero zanlaya kan che chuakang an fim khur hle don ti chu soi lovalum ania fim khur tak zelin kan che chuakang hanti in mangsa ya chuan kapa engper chu mo kan ti don mei thai in kan lu chil don nge an ran vul chunga chet kan tho jok don lo ti in ameng phok ang reng hle a rang chuan a po chuan adikani lo ti vele bokin chong se ya chuan kan ti tur hi kei point kala hre hau lo mai a lo ti vele a keijinga ero vai bel pakhutal talin
he hmuna hian rei kan om thei lovang ralveng an in da thuai toin karing ani lalkhian ril rufim amman huna ralveng an da nge yang le alo ti ve thung pasal tha that ota chuan zanina kan ti tur chu hei hiani khon bol te zong zong hi kan that fai ve kang ni ma sela mei chia te ero tu ma khoi hlek suang cheu ke zinga hi kadua in zan kalta achero wa ma towa sim makang cheu atita a chuta ero anti tur chu harasatak angin alang lo mangsa ya chuan olsam takani ngai chu varchian ange kan chuang kan ti tur kan zo huna atia ke zinga chu lo in rolin zo bom lal le a khon bol te hi an ata thutani ngot lo chuan an fim khur to hle dona lal in le a chevel hi zan khua deuh tho in an ven karing ala hlim chon em khera an fim khur hle ang atia song se ya po chuan ti tur om chun ani reng ani lo ti in sang chuan a chuan song se chu mel rulin adikani alo ti vele pasal tha that ota chuan dailama ke chuan kalo nga kang cheu in na in tho zo a khua kan chua sananga in kong kalo sial thungang kan kal le zel na tur ro kan la soi ho le don nia kan kal le na tur ngai tu na hun kan nga ka soi photo angin ma hun thui tak clear chung rengin kan ti tura chau kan ngai tu na kan seng thin turani song se le mang sa ya hian lal in sir veilama khon bol te in hi in lo bitu manga sumi fc ina kezinga le sang chuan a in cha chuak ve bokang an khon bol kan that vekani nga chuan an buai azul hle dona hun rei tok tak chu khoi khuama an run le to kher lovang le khodang point an zuam pha hle mai thei bok han ti le in an ti tur hlen chuak tur ro chuan an la nga hretangai thung don ani zan tum toy tumin zolbuk lam chuan pan le ta hloma mithin lama enge moza an liama wangin zolbuk po chu athol hle a pathen khatin an hun ton mek te chu ti pui bera mangin makan ti thu bak soituran shelo then khatin an arbom ta in thlachen namak danglam tak tak an hriat tele midang ton hriat te po chu phua bel hratin an soya angai nom phian thung kezinga te po zolbuka chuan om ve rengin an ti tur an hreran thung ma taka muzal hlomin reilova an muhil ta hloma an kianga pathen khatla ti bor ma sela an muta khamlo papakhat chuan kezinga te chu ron mel rulin kan khual tlangwal te la chu an hnar ta bor mai chu ni sia sola pakhat son kan buan chak lai zepa bo belpel rok khopina vore antia midang po hi an nep lo hle ni ome mi huai senti taka tunang huna thlamuang takin an muhil thei chu ni sia le an om zong te lo ti in pakhat chuan ania sin mi huai sente hi chu an piang dang lama launa huna po an heti tat zel lo ti in pakhat chuan ngoi teu ani hi kan tlangwal te kut lo thlak tu te hi an ni mai lo mo ron ti deuh thutin ni china ron tong chuak ma saber khan karing chialo ka fapa hi an kianga hian a riaka zan zunzunga achua khan heng khwalwal te hi an lamungei tia soyani chuti lain zolbuk le lama thom rile thin kha ladeu ma sela zan re tak ani kherbok nen a hre dewa engma thlenglo anga alan tak sia ero amut san le ta ni ina soi anni hi chun ni lovang naktuk lama hian ho antum to ni oma an khongai thak zok hle mai an ron zin chuna kan heti tamai sia lo ti in pakhat chuan ngoi teu keizong mihring sul hnu ani lo ti hi kapom dan ani kan wal upakam chuak kha an soi fo maya chuti chung po chuan mihring ni thein ka hrelo hulhual mai ka ti mi pakhatin kha za ta that thein karing theilo alo ti vele bok zana tlai zela zolbuk riak tlangwal te po an tlem tarak mai le an zolbuk riana hmun hi alien zoka zolbuk pakhat zokero pem tharmual anti lama om te riana ania zan lai ar po hmun tina akhuang ta thliaya chu chuan midang te chu kai har velo ma sela keji nga te thian li ero ahuna tak kai thongai hau lovin an har rual veka zolbuk riak an tam to lo awang le riak chun te chu
zolbu kai tir deuh vekan ni hloma ven thon turan nei hran lo thom an dim thiam em awangin eng thom ma an sualo lalmual lam chu an pan ta thuaya in hlat mol hek lo le reilova an thleng chho ta thuai bok thlia thovuk vuka ni puilai ni ma sela thli tho chuan boruak ativot hret emoti tur hiani rat ota chuan naw te chu semdar zung zungin keijinga le sang chuan te po chuan anti turan hailo khonbol in masabera chuan lut zuin keijinga chuan sang chuan chu apia in chu ko mu in sang chuan po akal ta ngala chutiang zel chuan khonbol in sang an lut kual zela khonbol lu churon khai chuak zelin lalmual laia chuan an the khoma athim dewa wangero chuan mu mai the ani lo an hnan tlin hle bok atopa keijinga chulal in lampanin akal le tatlat mai rat ota chuan kallo turin a hrila nima sela kallui ta tho kallo tura ati na chan po lal in lampanin tlangwal som rual vel zet an ron kalwang ani mangsaya chuan kan puidon nge engtin nge ni don tin pasal tha rat ota chumel rula rat ota thung chuan kan pui theilowang kan vaya kan in lan chuan min hra chuak thei ve tlat lo ti in chong se chuan hrep taka han che sual vaite I chak lo khopang ti in keijinga thla chu a hau zui mola sir kil thim laia chuan an ding ani keijinga chu in chunga lutin lalvu taya mun na lama panding ta chata anu puinen lo mudunin lalfanu te po chu an pia sir dewa chuan an mu ve boka keijinga chuan lalvu taya maya han beng deuh sok sokin asamin a hmela hliat tlat thung lalvu taya po churon har chuakin keijinga chuan a hmui alo hup saka bengchengi siamani chuan inupui fanau te zongjong hi kathat vekanga nangpoi thinga lang tiram makin bengchenga siam ngam talo lalvu taya chuan engei du lotibul mutin keijinga chuan lotlei poisoi mani muania ngai mayang khodang irun le ti ka hriat chuan ibuzola ngei hian karon lu chil chenga itlangwal te zongjong thilai imit nge ya I hmu hnuwa ikelera tangin ka chandip dapang che ka thu soi chu hrengang che ka thu soi to hlen lo kala nei lo ti kha I lo hrengang don nia atia a soi tur anga soi zo ta mo tia lalvu taya lu chu a chem phong chuan a chut saka lalvu taya po chu ni khoshelovin atuta a lalin chua san atum lai takin tlangwal som rual vel zet thom a hrezui ngal chuta ngoi renga chuakin chung tlangwal te po chuan an ron hu ve bok tlangwal pakhat chuan khala tungei ni engelal inai ti ron ti in keijinga chuan vamak bor ve mole lalin min ko watin ni tin engma thleng lo ang mai chuan chung mi te chu apan hnaya chung tlangwal te po chuan pakhat chau chu an lo hlau lo kher bok nen an ron hnai phei ve ta a melero an lain hu chiang theilo keijinga chuan asamin a hmela hliat tlata anin hnai ta mo tia keijinga chu ranglut tuk tak maya dok chuak puatin a chem hlai hlep hlop tak mai chu a hnai ber ngong zona vai phezokin rang tak chuan a chem ding lama a vai pheile fuwa a lupani chu lei chara atlari dup bok chuta ero phesuawin hriam kengaron chuak an ni ve boka an chem puite chu ve ngalin keijinga chu an boron don tamai keijinga ero lo tol rem harin a hnai le thuta a chem vai chua an human ngai me lo chu an van duina thlen tu ber ani pakhat ato papa ni an ladama keijinga chuan kanunang cheu tunchina khoi khuama run turin pen chuak to song cheu ti in chung tlangwal te chu akal pel tamaya chung tlangwal pani te po chuan ron thlek he hoin pakhat chuan kan zui don lovem ni lo ti in pakhat jok chuan molmuk khatiang khopa charang kha zui tu mamo I thluak hi imong tama a in son chuan em lo mo mit khap kar lek chunga thil ti hi han ente kan thian ten an chem an vai chu ve ma in an vai hian a that man vekani ber hi imit ngei kha ni mu ve ni lom ni lo ti in lal in atanga ron chuak ani awang khan lal in lampanin an lu san ve ta
ram huai zol far sei thu soi tak te kha atakin athleng chho mek ti pasal tha hrat ota chuan amit ngei na muta thisena luanin aluang titi ta hial mai pasal tha hrat ota te kiang avathlenin hrat ota chuan lalit hatem ni a hantia keji nga chuan thatlove ani ber kan thain tuna chuan hlau hlopin a hun le ni a chiar tawng lotlei an run satli alova kan lal zakhuma an tharul len na ngai mayang alo ti sam eta mang saya chuan ru ra lutuk tlangwal pakhat zak nuaya ilu zau lai kha ka mu chiang lutuka jamin vai chuak zom zat le boka keiponi ila itiang chia khan ti katum ngeyang aron ti chuak ta hiela chong se ya chuan ti hlek suang che kezinga anga cherang kan zinga tu man omlo khatianga chet khacherang takni velo chuan manilu zorna mayani chin fo ata na ti chi lovang alo tia sang chuan a po chuan adikani alo ti ve bok kezinga chuan na len chua lo pakhat kala nei tlat mai min lo sa thiam lok teu atia chong se ya chuan min lo hagro karon zu yang se lo ti ve bok ma sela kezinga ero nga mi ani to lo asoi tur anga soi zo in aliam tavut khania pasal tha hrat ota chuan kan khon bol hlui buang thanga te in lam apan don ani kha lo ti main kezinga po atum rampan chuan akal tawang wanga film khurangai ve thowa wangle zanma salama an tha tak te kha an lumen ve hloma ruang phum fel to ma selanula le tlangwal tlom ngai zual mit thi in lama leng khom ve bokin in sang sanga an in sem dara wangin in khata an tam lutuk lo thung kezinga po afim khurna chuan a che ta timuang lo thei lova akal tak zela ero an khon bol hlui buang thanga te in chu alut thei ta ni in chunga chuan ngoi renga lutin khon bol buang thanga lo mu hnar ku ku po chu amua ngoi renga pan phein ake athut be rualin a ngonga zai sakta bok tal ai ma sela achel tuin achel ne ema wang chuan reilova azalta dera akianga mu anu puila ngetta kamuchi alo ni vele zel nen ngoi reng bokin ina chua san le ta ngala athian te omna lama pan le ta ani tuna zat chuan zo bom kho suwa sam tu chuan adu du athat thei tian hre chiang to hle anga hlauna in kho chung atuam ti po achiang hle to me ngun takin ngai tu angat sela chuan lotlei lam mi tu emo ber thil ti ani nge don ti lalvu ta ya hian a hre chuang nge yang tin khon bol buang thanga ka atanga alo hriat to dana lotlei tlangwal pali zet te chu pasal tha khual thang ni thin hun rei tak bo to le thi to nia an ngai pasal tha hrat otan a hruala ni ti te angai tu chuakanga engki ma chui chuak vek thei tho mai nima sela ahun ton chuan ngai tu ana a man tir thei lova eng tak chu thleng zelang mole chuta ero an riana mun pan to lovin khuan chua santa ani khowaral ha to lo boka zan kalta an mu ma an lo ti than to thil ani boka wangin harsan na eng man nei lo khuwa war fel meu chuan zo bom ram chung an chua san to a ti ber tur po helovin mun zol zau de ulaya an in ngat zui ta boka zana po chulai huna chuan riak main ti buai tu an nei san lo atu khowar nuwa an ti tur ang an ti nuwa tu thuan an bar le a an bar khama chong se ya zo na nga tak mai chuan kapa hian khoi kong nge kan zo le don atia pasal tha hrat ota chuan kan kholama kan kir le riang lalat hi to a kho chung kan ngai ven hmasa ka nga yani chu ta tang chuan chin kan ngai ven le zok don nia atia mang sa ya thung chuan ava ho du om ve mo zolbuk le mun sang sanga ti ti ka ngai thlanwala zo bom mi puite soitam ber pakhat chu hei hiani luseira ma buena lian tak in mung aom meka chu engdang ni lovin in do thu thangani laldo vunga hi athi to ni inan soya then khat chuan ala thilo ti tok te po an ombok chulai tak chu thil mak takani afa te hian tlang sang sang bo in an oma afa pa thang dula
mual khang lal ni thin chu kir le in tuna hian chhor tuilala ni me kani ome tin ka riat zel dana wang puilo am tura hian online laiden chenin lal thang du la hian khuang choi atu me an tia chuwa khuang choi na chuan khosang sang po asomani hanti in chong se chuan somna kan don om kalo hre hau hleinem lo ti mai in mang sa ya chuan min lo pot chat lo la chuan I thu soita ka wang khan zak takin leila mi bi nge yang le lo ti mukin chong se nuero azaru hle mang sa ya bok chuan som velo khualan nei don tina ni maya sin bi pain kan vatel ve nge yangai don ani atia pasal tha that ota chuan lo pot chat ve thungin saya buaina pumpel hi kong tam taka chuan a tha zoka telve te bok hi ani buaina in a hnulu thin ni lo ti in mang saya bok chuan khuanga choi satlia don haulova he a khuang choi na hian silai hlo chua theina konga honga a hong zau hle nge nge chu in fiam na chuan adu du antel thei tur thu a soi nge nge ni he thil hi an soi manga a then om khuatenen in lai chin na thazok siam a be sei wanga buat sai ni ome lo ti vele in sang chuan a chuan eng ang in fiam na nge niang lo ti ve te khi in mang sa ya po chuan an soi tam lo hle a ka hriat thei china pasal tha te lalmuala khom ma chem nen anin ma chon don ani ome atita a chuta ero pasal tha thin lungpu an ni angin telve nge chu andu ta veka shat ota chuan I chiang meu mo ronti in mang sa ya chuan chiang ani mayang chu ka thu hriat tak soitu te khan dot an soi chu kani ngot lo chuan lo ti in ke jinga ero angoi renga asuang tuana thildanga omani lau thang du la hi kiltina tanga be ani a ke jinga te nau pan la ya ta to be ani renga a unaw le thian thania a hriat te ngei po in alal na tlang chu tumin an be me kania kom ngei tum ram thin ma sela a theilo ani ti pom thiam to in a thu nuaya da dan kong adap chho me khialo ni khuanga choi tura po thalai tam tak hui khoma theina sang tak tak tele pasal tha huai sen tak tak te chu alam tanga siam adu ani pasal tha te chu kho in nga na an ni ti hria in kho in nga ngam na tlak pasal tha akol meu to lofa a khualen shim shima wange ro chuan ti buai mai ngam tu an om ri lo mai chawani lalnu sel hangi pola dama ani hi ke zinga a hrina tangin maktak mai khan a hrisel na a tha chhota viu maya atual lim lutuk lo na in ala hrisel tha hle a khomi ten tar tak to tura an ngai angero ani chi lo ti na ni chu ke zinga te po chu chhortui lampanin an chuak ta khani chhortui hi zo bo ma tang hian a hla to lova ni thum khokar konga an kal tluan chuan an thleng to mai don ani an kal konga mi then khat tok ve bok ma sela chung mi te po chu chhortui lal khuang choi chimtum an ni ve hloma wangin buaina engma an tok hran lo ke jinga ta thian hola an tong du barbara an le ngai na ta phian zo kani zo bom lama an che dan hrengat sela chuan an ngai na hau lovang le chhortuilal ina ero zo bom atanga an khual tlangwal thu soi makti fe hian an ngai thadau dawa lal thang du la chuan chu lal khon bol ta chuan thi veki tiam ni zolbuk riak tlangwal zarwal te me mi pakhatina that vek ti thu kha thu tak tak ani chem tin oilo ti hriat tak chuan a zot le a chu tlangwal po chuan a thlan fim bol trak trak te chu hui kiang pok pa in adika nilalpa thil oi om takani lo ti po ka hria nima sela thil thleng tak takani ka soi kan lal chuan I khuang choi po kan ron chim ve theilo tur thu min ron cha nge nge ni kan pasal tha ton luele mau ke la te hian thil thlen dan an chui me ka sin kan in hril zel don nia kan lal din hmun der thonga a om ni in kan hria khuwa kan chua san theilo vani atile ta a lal thang du la chuan ngoite lal chu du ngat sela chuan an that thei tia chiang reng mai lo tlein run wanga thil thleng ni in lal khana soi ni in soya hei hi thil thleng tak tak ani chem atile a
chu tlangwal po chuan chu kan thu hriat om chhun ani he pasal tha hi minamai zong ani hau lova alaka po in lo fim khurdon nia ati le ta ka ero lal le khon bol te po chu an mit menga dang ta zar mai keizinga te po chuan khua chu lu chhun zom ve ta bokin khatia pan lam tur relova an toy khomuan lai khan zo bom lal hian chhor tuilal hna lamkal tirin chinalo varil to hi alo ni keizinga ero anu thina le anlal thina chuan ala deng na em khera heng thil thlenga mo phurtu pakhat nia a hriat chu chhor tuilal hiani anu nia hriat bel koti khan chhor tuilal a huat ziale ama awanga khua chu san ani thu te dot mangin alo hril to thina ni kha bel koti hian a unau pa pasal tha sang lian a tha ta kha phuba langai turina duwa an khua run mang tu laldo vunga po a ho hle ni kha chhor tui poisoi tir dan ngot ni tin zantin a hril thina chu tak chu keizinga po hian chhor tui apan chandik takani eng tiang takin chhor tuya hian che tho zelang mole thisena chua tampo le achak tu ti renga in shelo chhor tui kho chung po chu midang te nen chuan thleng ta bokin lalin laman pan ta ngala tlai lam ni to in khual then khat te mu tur po an om nuk to a keizinga te thian ho ron mu tu ta chuan an thil mu chu mu non le chak ti hriat takin an ron le hoi deuh zela zo bom kho suwa sam tu a an ring hlel ta emo an in ti hiala chu chuan an om po atinuam chialo ti thero an nei lova lalin po chuan thleng ta a pasal tha hrat ota chuan lung chuan khotlangwal an ni thu soin som lova an ron telve awang ta chuan ngai dam a handil luama lalthang du la thung chuan mai maya ka khuang choina hian adu apiang an ron telve thei ti hi khotina ka soizo kani khala in hleitling na samai sia kan khuang choi in fiam na po munom takatling do ne ti in a phur mel hlea khon bol pakhat chuan munom takani lo vek po in mitzong atlai hle don zunia ti alo tui ni in midang te po chuan an khoming te ron soin lalthang du la po chu han en thuak po in mi fel takani nge yang ti arin thiam thei mai mani masial rana kho sathin ani na le ami ze chelai hi alan chuatir khat khopa langsar takina tilang lo ti ila kan soi sual lovang hei le chen alal na ahum him theiringot po hi thil mak tak zong ani phot mai keizinga te po thlen in zong turin an chuak ta a an chuan nu reilova ram huai zol pi far sei chu lalin lampanin aron tlan phei lopa keizinga po chu pel fuwa in ale hoya keizinga hnung lam chau chu a muta thung aman mo ema wangin lal in lampanin akal le ta zoka lalina lu thuain lal le khon bol ta chuan an lo thlir thup lombok lal thang du la chuan kapi eng ti turin nge helai mun te ron kalve te miel ti yelo be chom luamin nau pan laya ta to pi far sei hi an hre adam rei to hle ti hi shema sela ala thi miu lo awang le atual lim lutuk lo awang zokin makti om po in an en ran lo pi far sei thom chulal nu sel hangi po chuan ron hria in aron chuak thuaya pi far sei chuan he khuwa hi an chedong in om don ani engwangin nge ka thuin zom lo kanau sen kha sen lai na thitur ka tilovem ni ti na ron chua chalta piap mai lalin chunga omzinga lalthang du la chi chu engma hrevelo omchun ani hial ome khon bol te hi laldo vunga khon bol te kha an lani hloma an kumbi alo tam ve to bok nen huna liam tam to a pi far sei thu soi omzia po an lo hремai lo lalthang du la chuan kapi i thu soi chuan omzia ane ani ngai chuan ka hriat thiam thei turin min han hril ta che atidam dapa pi far sei chuan inaw mole ani khapiang lo turani asen laya that turin katia in that lovani alo tile lalthang du la ero aboutul tul chuta ero midang te chuan an hrethiam ta khon bol min nita soivela chuan kapi i thu soite kha kan lal masa dovunga khan
a pasal tha sang lian a mangin ati hlo tling to ti hi kan hriat dan ani nau sen kha ke ni chuan a thingei ti chi kan hria atia pi far sei thung chuan nilo athilo ti ka hria he khuwa nge hian om to ni zong chuak ula that nge yang cheu aron ti le a chuta rak ruain lal ina chua san le ta ngal bok lal thang du la chuan enge thilom zia hriat tur poimo tak nei ni ya kain ngai tlat chule lo ti in a khon bol apa te rual vel tur om ang mi te po chu amel kul dan dana khon bol min soi vela churon tong chuakin a zep turati kan ni angin kan la zep ta zel chu ni ya lal do vunga tha zom viu ma sela soilo thailo din huna dinga kain ngai ta sia kan soi ta mayange tum khat chulal ina pi far sei kha aron lutte hlola kala hereng mai kati midang te khachuan kan lo hrehlom to lova kan khon bol min kumkal ta amin liam san ta khan alo hre chiang hle thunga zo buengai lovin aron kal chan la ama khan aron soi mai boka chu thil ka soi hun lai chu thang khat lian zet liam ta athil thleng khani mual khangin kai tir khani o masin angoi data ngai tua nei ni om takin an pia ngolam chu athlir dau dawa soi chun zom lein laldo vunga hian fapa anei tur thu le chu nau sen lo piang tur chu a sen laia that turin min ron ti ani kan thatani lo chuan lu seirama thisana luanin aluan tur thu asoya ani chumi hlau om tak alani tur thu le ani ang renga huai sen le chak an la om lo tur thu po asoi nge nge ni asoi dan taka phei chuan kan choi lung ipa poina wanglaya akhup chen ora a choi thei khu atlan puidor dor theidon ni om takani chumi hlau om chu a sen lain a thingei turani ti aron soya laldo vungale midang te po khan kan oi chialo nima selalau nu aruak lo chowa thil thleng chu pi far sei soinen adik chhota zela atopa ero laldo vunga chuan chu tiang ang mi chak le huai sen hlau om bok si chu a sen laia tha jok mai chu mitin thatlan na tur alani tur thu soin pasal tha sang lian a hnena that turin a hrilta thu hretu om chun lalboy ni thin bel ko ti te u nau po a tha tir ve ngal bok he thil thleng hi kan zep ta renga lal ipa ni bok khan soi ngai lo turin min in tiam tirani ati me uchuan lal thang du la po chuan soi mai tur a helo reimoi tok an ngoi wang nu in lal thang du la chuan in ti dik lovani pi far sei hi kan nau pan laia ta to khuti reng khuania mishing kum chiar danin kaldon sela thidai to turani ram huai zol ani wangte poni mana nok sakina kho sangai lova tunan horan lo hero in shiat mai ta thungani khuan uro rel hidan the ani lova kan du than lo kong zo angai chang aom thin singnun kan zo me ka hian khuan urem ruat kan dang theilo thleng tur chu a thleng mai thin keini zo khi khuan urem ruat dan ang zela in siam rem hi kan ti tur zok chu ni zo bom lama thil thleng nen me bela oldon hle mai eng po ni sela he sar thi pasal tha tia kan hriat a ming dik tak po kan hriat lo hi zon chua kan tum don nia chumi hnuwa ero ti dan kong dang aw mana zem na kemo luseiram hi abuai ru hle a kiltina tanga be kan tok meka tuna pangin hle zolal kai ruma aron tel du lovania ani hi kholian tak ni ve bokin ka hriat zel dana poilam nen in zom nan neya kiltina tanga be kan tok ani zongin kan chana chaw hle ang pasal tharin rol khoin nga na kan nei fum fe to lo ti po in hriat kha chu wangin tuna in fiam na po hi buat sai kan ni renga he thila hian sar thli pasal tha anti mai hi kan ma modon ta ani kan lam tanga kan siam theiani ngat zongin emo ael puitur pasal tha kan cher chuak theiani chuan kan ma thil lo thleng thei reng po hi ngai ngam takin kan ma chon thei to nge yang le ati ve ta a chun zom le zel tur